Juni somni pakhat zan khan Gujarat-a Junagadh khopui chungzon van sanga eng danglam tak mai munia in nialna atitam hle eng hi palia tranga pasari vel chu anin tlara an kaldia dia maya heba ka hian Raskot district vela chuan thil puak ri thruai an reboka chu thil alin azui le a leiron thlen main a al chu azo man ni in mita mutu te chuan an soi puak thei thil puak ri thruai ang mai haneya chumi hnuwa chuan vana tangin meiron tlathla ang devin a omzui le tin a mutu pakhat lo nei tu Laxman Bopala chuan a soya he thil puak ri hi midang poin an thria thlona thlok ri niom takin azui tel ngal antia thil ron tlai ro hi chu he thil puak ri ria zongjong te hian an mulem lo eng palia tanga pasari vel vansanga angila inzui dia dia hi mi som thuma tanga mi som li velin an mu boka video a lo lak thlap pani nge a mutu te chuan eng hi siam chop nin an ngaya eng thil nge ni tian riat lo ba ka vansanga hetiang hi an la mungai lova UFO ni tura mitam tak chuan an chuane hetia eng in tlar that mai hi adeze uzeu boka Vantirhkoh chulo ti velo ma se thil ni phungpa ngai ani miau lo wangin ngai vena hlowa mithiam te poin an ngai dan an soi chuak ta sap mai ane Gujarat Council of Science and Technology chuan he eng hi UFO ni theilowang tin an soya meteor ron tla ani lo vek chuan satellite niam taka ron thlok ani mai theya arsitla kan tiang chi po kha ani thei bok kan tia eng hi angila intlar ani awangin satellite chu ashil fiana nitur bera an ngayane Elon Musk sa company SpaceX in Falcon rocket an ka chua tum khan hetiang engang deu hi US mun sanga an lo mu ve chi abok tinan soi mase boi thak lai chu he engan mulai hian rocket ka chua aom lem lowane soizom theitak turin vana thil puak ri an threle bok khania hemi chungchang hi chin ria inti deuh te chuan Indian Air Force jet fighter thomani mele antia thilpuak thom an thiat na bula hian Jamnagar thlona trum mun oma chutatranga thlona thlok chua kemo atrum turvel ni tura an ngaya mase IF hian thlona ni emtia hian thuchua engma an siam lowane arsilam buaipui tu te chuan jet fighter thlok thomani an rin thule thilal rontla chu flare an ka chuemo ani an rin thu an soi ve boka Gujarat-a thilthleng hi mi puin an chi ai pui hlea an hmuna le a chevela hian thil ti chiate ro chu anei lem lo Defense Ministry lam chuan Jamnagar a hian zana indo thlona manga nun chanjir thina ni thu an soi rualin thil leng an hmuero hi chu an ta ani lo thu an soi chianga thileng in tlar deze uzeu chu jet fighter emo flare an ka chuani lo tianem nget he thilthleng hi mi puin buaipui viau ma se Gujarat sarkar emo IAF emo chuan chui chian tumna an nei lem lowane Gujaratan mu thileng ang deuh hi February thla khan Punjab-a Ludhiana mu aloni to boka aeng satlia mai ni lovin atletel niin a mutu tele thla tu te chuan an soya hemi ma January thla khan Pakistan International Airlines thlona pilot chuan Karachi le Lahore in kara thlona akhal rumin thil thlok tledeu mai alo muto boka eng thil nge ni ti chia ril fia ngai na a hrebik lowa tun hnaya Thlengthlawkthei nia chhal thei tur mu tur hi atam hle tinane Gujarat-a mi hi India rama thil puak thom enge ni tian riat chian lo an riat voi khatna ani lo boka kumsan ni le som pahni December ni som pasari choma dar som pakhat le minute som ni panga Rajasthana Jodhpur khuwa Bangkok rum khopa thil puak ring atak mu tu rom chuang si lo chu hria talo ni towa puak thei thil ri ni don se sipai lamin eng puak thei thil ma anti pu lo thu an soya ari hi arin emawangin ngor tepo asiam nge a thlona en chin na tanga kilometer som ruk vela hla a hria tani bokawangin thlona thompo ani lo mel hle boka he thil puak ri ring tak an hriat phei hi chu tun thlenga a chan hriat lo le
chui chua lo alani zui ta zelane Thlengthlawkthei hi kum khata khovel puma trumsing sari borvel muanga chalania atam jok chu rin tlak lem lo te ne India rama an mu to zinga soi hlo deuh deuh te om nuala chung zinga then khat chu tarlang tel te ang kumsang khazakwa somnga pasari October ni thuma khan Bihara Manbhum districta khopathum Kadori Borsa le Mangalda acheng mi zariat te chuan Vana thil thlok mak danglam tak mai an hmuwa an thil hmu chu thleng ni mai turania leia tanga fit zanga vela sanga cheson si lovina kanga lir theyang devin arivung vung mai bok reivak lo chung chutia din hnuwa chuan khu aron ti chuaka chaktak main athlok bota ninan soi heng kho pathum te hi thingtlang khuan nia UFO an la rengai lo mase hemini hian mi zariat te chuan thil hmu danglam tak tak an nei ninalang kumsang ni le pasari October ni somni pakua khan Kolkata khochak lama thil thlok chak tak mai athlo zonga rongin thlak chu mu le nia hemitrum hian athla lak funin media lama te po an thedar na sa hle mita mutu te chuan arsilian chak tak athlokang mai ani thuan soya atira chuan al ang devina oma arong le pianzia ain thlaka ahnu reivak lova alaya chuan thil eng de thek mai awmta ni anti hemizan hian Kolkata airport ta thlona viltu te chuan an raidara thil danglam an hmulem lo thu tele pilot te poin chutiang chu an hmu lo thu an soya mase Thlengthlawkthei nena ngai poltrin weather balloon ne ro chu ani lo tian nem ngeta hemizan hian weather balloon thlok awmi alo ante kumsang ni le somhnia India le China te ramria an buaina Ladakh borvela khan kumsang ni le som pathum August nilia khan eng danglam tak mai chu Indian Army ramria duty te chuan athla an la fu le boka helai chevela hian trumza borvel chu thil eng lam deuh danglam tak mai a che thrin hi an hmutoa parliamenta hial soi chuane khati hunlaya defense minister AK Antonia chuan China nena kanin rina hian UFO moninge yamti hi fin fia hlei thei ni lo tin soi anhel kaltu te chuan sipai te hian rang chuan ale chongmoi chu UFO chuain an chuata niang anti baka anthil hmu te chu Chinese ho drone emo satellite ni tura anruat chaka mase China thu nei tu te chuan thileng bial panga chekwal chu an man ruwa ani lo thu an soi ve thungane kumsan ni le som panga August nilia khan Uttar Pradesh Kanpur khuwa mi pano pang pakhat chuan Thlengthlawkthei thla lafu ni na chala achan chin hi ahun lain adar na sa hle heno pang soidan chuan khuwa relam thala khi nuam katia chhum thla kalata a ahnuwa kathalak te ka enlet le chuan thil bial deuh hi alo tel vea ka en chian chuan Thlengthlawkthei ni turang chi khani ati athala khi mithren khatin edit chopani yang anti saka mase thla tu le apa te ro chu antrang na sa hle UFO omle omlo chungchanga hian in nialna atama aom love hunting o theipo anilem lo Pentagon chuan a video te po anlo ti chuak to nge ni kha heiba ka hian UFO lamzir chiang tu Anthony Bragalia chuan US Defense Intelligence Agency hnen atangin kumsan hi lesom ni pakhat kumtira khan Freedom of Information Act lo chanin channa adonga thir chikhat nitinol chu enchin nan nei thrin tian thril nina chal nitinol hi mi hringin thir kan la mel riat ngai lo ania hanel koin hancher danglam thrin maila apian zia dik tak chu achin chia ti danglam hnuwa po a mel ngai chi chu apule theya US chuan he thir hi Thlengthlawkthei tla tangin an hmu chua nina soi nitinol thil ti theina hi an man thiam huna chuan hemi manga thilan siam chua te chu mu theilo ani theidon tiin DIA in phek za somnga palia channa anpeka chuan antarlang nina soi bokane kumsang khajakwa somli pasaria khan New Mexico wa Roswell khuwa Thlengthlawkthei tlan charniin sipailamin thuanti chuaka ahnuwa anthu chua hi zuk lein weather balloon zo kaniye antia
มาเสตละมุตุเตจวนThlengthlawktheiเงยนี่ตีจูอันดำชูงินอันสอยทุงะเฮมุนฮีThlengthlawktheiตลากนับมุนอ่างสอยในกุมขัวนิตินอลปอฮีแอนโทนีจวนโรสเวลละจังอันเนค่ะนี่นะสอยเนี่ยUFO hi minol puiba ka scientist te thlengin ngai venania scientist zinga kumsang ni som pasaria interstellar object an mu chuwa omuamua chu alien ho kut chuak kan solar system ron tlo tuanga ngai to kanoma omuamua hi simei khuang deu mania cheson tura chakna rang neiania simei khu nen ro chuan andanglam hle thung Varte an professor te chuan tunaya khan he thil danglam chungcha nga hian an rin dan an soi chuaka alien hovin kan solar systema signal an ron thli thlaina aniang a hmain signal la khom tu tur hi an ron thon tonga chu ron biak po atumani yange ante heti lai hian US sarkar document putru chuan omuamua hi alien te kut chuaka ni tiapom lova anilo tina hnolem lo boka scientist te zinga alien kut chuaka ni ring tu hi anom noka khwarela insiam tia hnol tu anbo heklo interstellar object hi vansang zirmi te chuan tunami ba ka hian kumsang ni sompakua khan mu chua pakhat taneya chu Borisov simei khu antia hemi pahni chia hi hria thei china mu chua anla nei chu ne